Pathian thu cha toy te ilongai thale lok don te ang nupa in bengai lo in po tak anom ngai lo nu fa in bengai lo relation thatak anom ngai lo voina hian lalpa hi kan biak thar fo lo chuan pathian in kanin karin lai chin na hi atha thin lovani achak tok thei lovani chuwang chuan ring tu to phot chuan tong trai kan uarangai kan tong trai claim lu tu kan itiro kan tong trai claim em me pathian poi kan nel thei lova ataksa ako ran po hi kan mangai zo tak tak thin lovani chuwang chuan voina hian pathian nen kan in lei chin na ti chak tur chuan ama kan bia ka ngai lalpa chu kan tan kan lam hoin kan o ngai thla hian abenga chireng thina ni sam zia ka te mun rang rang kan en chuan pathian thu chuan pathian chu amu hil ngai lova a chaw ngai lovati pathian chuan darkar somni pali hi min vil top mai ani chu athil siam te en kol le veng hian kan tong trai na te chang tur hian a chan chu khovel hi a rim rim thua tiana mu ma ti hian khovel hi avira chuwang chuan zan kan man hun te le chhun kan man hun te kha en rol lova keinin voina chhun hun kan man lain le lama zan hun an lo manga chu tiang chuan ya wangin bible chuanin pathian chu mu hil ngai lova a chaw ngai lova tia khovela ami te mun rang rang atanga anne na tong trai na engti kan suyang torch light ang hian sui taila pathian na tong trai na hi torch light chunglama eng chuwang hianin khai khin taila khovel ram rang rang atang hian chunglam hoi hian eng hi ain focus chomu mu ang hianin han suang to ta ila chutiang ang tak chun lalpan kan ta na abenga do kan o hreturin angai thla ani point kan hne na thu soya duani chuwang chuan pathian ta na hun pe tong trai trang mi kan ni phot chuan chu kan tharau nun chel tu poimo berani diktak chuan pathian thu ngai thak po hi ani rengot chuang lo avan dik avan tha avan thiam kan nun po min ni ang ama ero chu ama pathian kan biak na tel lo chuan pathian in min biak na ringot hi chu afam kim thin lova lalpan min bia min bema sela keima di zokina kan biak ve lo chuan relationship hi anghet thelovani chuwang chuan tong trai hi ring tu to phot chuan kan thiam angai he pastor kania kan ko ran chau lo po hi home visit hian katlo fo thina chutiang chuan ko ran rang te po hian min du saka kanin mangai tlang thina ni bial then khata phei chuanin ko ran dang pastor pathum pali te nen cho te kan hova cho te kanin som to na chutiang chuan in ngei takin rong te kan bol ho thina anuam em kanin fiam hova chuta chuan kathil mu chu poimo em mai chu tong trai thiam lo pa te tong trai thiam lo nu te hian om thin nia male ring tu ni si ka tong trai thiam lo ka pasal bula ka tong trai ngam lo nupui fanau te bula tong trai ka thiam lo ari lovin ka tong trai mayang ti thin pa patling te kanom thin nia male makin tiam he zo ram ring tu ani na are to kum za christian kanin ti thin ni ma sela voina damrei kum som kuavel upa te kum za don na upa te hi annu le pa te kha ring tua in siam chop te kha anlani phak nia christian kan ni na kha chuan tamala li mi lo ti na ni chu wang jong zoram ring tu te hi kum som ru kum som sari borvel liam ta khanin mizo te za christian kan la ni mi lo mizo ji nga ring lo te kan la omani chu chakma te bru te vai kan ti ho te ang hen mo chu wang jong ring tu hi kum tam tak ni to kanin nga ya ma se alo la ri lo chuan tamala liam lo ani chu ne wangin kan la nau se na chu tak to rual kanin ti rual khan bu ho pe kan langai thina pathian thu tak khal tak ne nan nun in khal tura kan ni na te han in puang chuak tur hi chuanin mitam tak ril ruat hepa ana in khom lo pha nan te kan mang thina mo ko ran danga chuana na te kan mang thin chu tiang chuan chorum rual kan la ni lo kan ram hi lain dim doi ngai tak mai hi kan ni
chu wang chuan ko ran rang la hi tu te moti taw rau chang hianin kan in welcome in pe hian kan lo in kau ran bok hin sia chu wang chuan poram te hianin min ti boi thina a boi thak em mai ani chu wang chuan voina hian nun het nun tlo pathian thuin heng pathian ral thuam fam khima enin thuam chuanin engtika ma in hing lowanga ti anga ring tu ngi ngai lo ni tur chuan thil poimo em a om midang nen kan in kar soiri lawang pathian nen in remin lo om ro tir ko pola na soi hi pathian nen in remila pathian nen kan in leichin na ti tharila pathian nen in betonila lalpa awila a o ngai tha ila ti chuan ring tu tha ring tu chak da ve ngai lo chau ve ngai lo ro ve ngai lo tui nang pai kan niang lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen.